Vawiin hi May ni 19 2022 ninga ni a ni a, tukin zing dar kua vel khan Buarpui Sumo chu Mausen khawdaiah a che sual hlauh mai a, a pawi thin hle mai. Thuchiang zawk kan hriat theih nan Mausen VCP Pu Mawia kan biakna hi i han ngaithla teh ang. Hello. Aw, hello. Aw, Pu Mawi, a hmasain chibai le. Aw, chibai le. Inkhua Mausen dai maiah sumo, Buarpui sumo a accident a che sual tih te kan lo hria a. Aw. A, tunlai motor che sual a tam khawp mai a, pawi kan ti hle mai a. Aw. Khawngaihin chanchin kim chang a bul deuh atangin min hrilh thei em le? Aw, hrilh thei e. Aw le. Aw, ni e. I sumo accident hi Buarpui chu Lunglei service a ni a. Umm. Tah chuan chuang mi panga driver te nen mi panga an ni a. Umm. Vaneihthlak takin thi an awm lo va. Umm. Hliam erawh chu an ni deuh vek a. Driver hi Pathian zarah a hliamna lutuk lo deuh berah a tang a. Midang pali hi an hliamna ve deuh hlek a. Chuan thi erawh chu an awm lo a ni. Tichuan Pu Mawi dar engzat vela che sual nge an nih a, eng anga lum nasa nge nge khalai vel kha en sawi chiang leh deuh dawn mi niang? Aw, an accident hun lai hi zing dar kua bawr vel a nih hi kan ring deuh ngawt a rin dan thil thu mai a nia. I marawh chu a sual tamin ka ring lo va. A nih loh pawhin a la ri lo hlek mai thei a, i tiang bawr vel chu a ni. Aw aw aw, engtin nge in hriat? Kei hi Haulawngah thil pawimawh tih tura kal ka ni a, kan veng atang hian KM ruk bawr vel a ni an chet sualna hmun hi maw? Haulawng lamah maw? KM aw KM sarih bawr vel aw Haulawng lampang nen Haulawng nena kan inkar aw a ni a, Haulawng phei chu hnai te a ni tawh a, KM li emaw chauh a ni tawh a. Aw aw. Ih thil pawimawh ti tura kal ka ni a, tah chuan ih an accident na hmun ah khianin Haulawng khua nupa feh tur hi an lo kal ve kha a lo ni a. An ni hianin an lo hria a, Bino ti ding a, khuti laiah khuanin aw motor accident a awm a nih kan ring, an au a, min pui ro an ti a, an tia Bino ti ding a, tichuan kan ding a. Kan ngaichang a, an au thawm kha kan hria a. E, a ni maw, van pawi ve aw, an accident a nih khu, tanpui an ngai nih hi ka ti a. Tichuan, Haulawng VCP te, an yma President te ka phone nghal a. Tichuan, keimahni veng Mausen yma President te ka phone nghal bawk a. Helaiah vanduai a tawk an awm a. Pui an ngai a ni tiin kan hrilh a. Tichuan an ni in information mic atangin eh information an han pe a, tichuan a thei thei te a rang thei ang berin a rawn tlan nghal a. Tichuan kan han bawi sawm nghal a ni. A ni tak chu Pu Mawi nangmah chauhin mi motor ah khan chuang che i. Aw keimah in. Chuti a ni chuan An rawn thleng khawm a, in zu bawi sawm ta. Eng angin nge hliam te khan lo awm? Hliam kha i motor in pahnih kha a del bet a. Tin hei ram hnuai ngang a ni a, motor in a i thing leh mau khatiang a delh beh kar velah te khan a then an lo awm a. I mi pahnih kha chu motor khanin a delh a hmeichhia a nia chu chu an delh a lak chhuah mai theih kha an ni lo va tam tham deuh khan ngai si a tichuan midang te kha chu harsa lutuk lovin kan in la chhuak thei a an ni a motor in a a delh a te kha chu i tam tham deuh khan kan han bawr a kan han buaipui a tikhan kan la chhuak ta a. Umm chutiang vel chu a ni. Ih an taksa an ke lampang deuh te leh aw khatiang vel kha nia an lu lampang te kha chu delh loh lamah khan a chang a ni. A va lawmawm zawk ve aw tiraw khalai kha. Ni e aw lawmawm khawp mai. Tichuan an lum thui viau em? Feet 340 vel an lum. E, an va lawm thui ve le. Ni e, kawng atang phei chuanin motor kha chu hmuh phak loh hrim hrim a. Umm umm. Thlalakah phei chuanin ram palai leng helai te chu. Engmah a nih loh hi a, accident na pawh a nih loh hi tih mai mai thur ang khan thlalak ah phei chuan a lang nghe nghe a. Aw khatiang vel kha a ni. Umm chuan a ni le Pu Mawi, hliam kha in hrilh thei em? Aw hrilh thei e. Aw tikhan kan sawi ange aw. Aw aw le aw le. Lalchhanhima Bengsur Umm. Kum 45 a nia tichuan a fanu Malsawmsangi kum 18 a ni a, tichuan Ar Lalbiakthanga Buarpui kum 59, Vanlalzawma Hnahthial kum 38, Lalthantlinga Buarpui kum 24 a ni hi driver a ni a, heng mite hi a chuanga te chu an ni. A nih tak chu a. Tichuan Pu Mawi an hliam dana kha chiang zawkin min hrilh thei em? A driver hi kan sawi hmasa ang a. Aw. I driver hi i rin ai takin a hliamna lo vah atanga Pathian zarah a mit ko a mit chungah chiah hianin thuk ang reng deuh hi chuan a kak a. Chumi deuh mai te chu a insawiselna deuh ka hliamna neih chu a ni e a tia taksa dang em em i Kha chu na em em ka nei lo ve a ti a, a tawng pawh a zang khai khawp mai a. Chuan hmeichhia bera kha a hliamna deuh ber chu ni a, ani kha motor in a del beh te zingah khan a tel a, ani hi a kawng bawr vel hi a ti a chet thei lo a, chet ngam lo va, ani hi a dinhmun hi A tha lutuk lo mang e aw ka kan ti deuh va. Amaherawh chu a Pathian thu thu a ni a. Aw. Kha kha chu. Tichuan midang ho i Vanlalzawma Hnahthial khua hi a ke vei lam a malpui hi a tliak a nih hi kan ring a, a ni hi Ka tawng huat thu suah mi pangngai pha lo deuh hi ni a. Aw ni maw? A tawng aw a tawng pawh hi hriat fiah a har a, a na neih pawh a han sawi mahse kan hre thiam lutuk lo a, marawh chu amah a awm dan atang hianin a a na ve ang reng fu chuan kan hria a, a ban dar invuahna vel te hi a vung nasa a. Chuan midang ho hi chu a. Taksa, ka taksa hi a na deuh vek mai, na lai ber pawh sawi tur ka hre chiah lo han tih ang chi deuh te kha an ni a. Pathian zarah an nunna em an chan lo va, kawng leh lamah chuanin a lawmawm khawp mai a, ih an hliam erawh hi chu a na ve khat ve riauin kan hria. Chuan Pu Mawi, inzawhawm a nih em ka hre lo va. Enge an accident an chet sualna chhan deuh nia in han hriat? Driver kha kan zawt a, driver sawi danah chuanin motor lian a rawn tlan a, chunah chuanin kan in pel kha, kan han in pel fel kha chu kawng thlang ka lo rap reng tawh mai a, ka ding hman tawh lo a ni a ti a. E a ni maw? Aw. A nih tak chu va zia loin a va pawi ve aw. Umm. A va vanduaina tak meuh meuh a ni tih a chiang a. Aw. A tirah inthleng hma hlauh mai a lawmawm hle mai a. Umm. Tuman a tirah khan hria in hmu lo phei ula chuan an ngaihtuahawm hle dawn tih a chiang reng mai a. Umm. Chhiat tawh accident an tawhna laiah rang deuh mai a, bawi sawm theia in awm kha a lawmawm hle mai tiraw Pu Mawi? Aw ni e, Tichuan. Pathian ruat tak pawh niang. Aw. Tichuan Pu Mawi damdawi inah damdawi inah in inphur ta tiraw? Aw damdawi inah khanin Haulawng damdawi inah khanin i hliam kan lak chu hmasak ho Vanlalzawma leh Lalchhanhima kha kan han phur chho nghal a, amaherawh chu Halawng damdawi inah chuanin hmanrua te a famkim tawk lo avang hianin lunglei lampangah kal mai teh u an lo tih leh avang khan a rawn inphur let leh a. Aw aw. Tichuan hliam dang kan lak chhuah te nen khanin lunglei damdawi in lampangah kan phur thla ta a ni. A nih tak chu a lawmawm hle mai kha in tuan a rang a, hliam te pawh Pathian zat pawh lo dam leh thuai se kan duh khawp mai a. Chuan Pu Mawi a tawp lamah a tawp nan han sawi duh i neiin ka ring a, chung chu chu min han sawi sak ta che. Aw, a lawmawm e. Ni e. Hetianga chhiat tawk vanduai te an lo awm takah chuanin kawng leh lamah ih a hmu tu leh a hre hmasa te kan han nih takah chuanin ih rilru a baihvai ve duh ang reng khawp mai a. Khawi lam atangin nge min tanpuitu lo thleng thei mai ang tih rilru in a dap nghal a. Ih Haulawng leh Mausen DC te leh uaima hruaitu te kan phone nghal a, a hei chutiang khatiang chu a ni a, helai hmunah hian accident an awm a tiin ih kan han hrilh a, an ni in information te khawtlangah pe nghalin uaime nu leh pa te a thahnem tak mai rang thei ang berin an rawn thleng nghal a, tichuan hliam awmna hmunah te thleng thla nghalin tlan thla nghalin a tul ang ang. A, kan han ti nghal a, i her ti laiah hianin tlawmngaihna, Mizo tlawmngaihna a ropui zia a lang chhuak chiang hlein ka hria a. A, a thei apiang a mipui tam tak hi an rawn kal khawm a, theih ang angin i hliam te kan buaipui a, chuti laiah chuanin i Mausen leh Haulawng khua mipuite tlawmngaihna An inpekna a ropui hle in ka hria, an chungah pawh hianin lawmthu sawi tur tam tak hi a awmin ka hria a. Tichuan he accident na kan tawhna chhanah hianin Mizo tlawmngaihna kan tih ang tak taka kha a lang chhuak chiangin ka hria a, mahni lirthei engmah ui lovin hliam te pawh lunglei lamah a hei ka motor hian i kalpui ang tiin tiang khan A inphal inhawng takin motor neitute an rawn inthawh chhuak a, a ropui hle in ka hria a, chung chu ka kan sawi duh a ni. Awle, e Pu Mawi ni e, i sawi ang khan Mizo tlawmngaihna hi mi tam takin han sawi dal thin mahse, chhiat tawhna ah hi chuan Mizo tlawmngaihna hi a lo la nasa khawp mai a tiraw? Umm, ni e. Thian chhan thih ngam kha hmuh tur kan la tam khawp mai a, a lawmawm hle mai a. Mausen leh Haulawng khawtlang yma in tlawmngaihna ah fak in phu khawp mai a. E Pu Mawi, chanchin kimchang min lo hrilh a, i chungah kan lawm khawp mai. Umm, aw, keipawh ka lawm e. Mausen VCP Pu Mawia chungah kan lawm a, chutih rualin motor neitute kan tawrhpui hle mai a, tin hliam tuar te pawh kan lainatin lo dam leh thuai se tiin duhsakna kan hlan e. Vawiin ni 19 May 2022 ah hian Haulawng leh Lunglei inkar Mausen khawhlui ah Buarpui Sumo che sual a. Mi panga an chuang a tunah hian motor hi a lang phak lo a lum thui khawp mai a mi pahnih motor hian an la delh bet mek a ni tunah hian tian tlangval tlawmngai engemaw zat hi a hmunah an chhuk thla a tunah kan en dawn a ni a liamna. Buarpui lunglei an ti. Buarpui kan A awi ang reng khawp mai a. Motor hi lang phak lo a ni a chhuk thlakna pawh hi buai thlak hle mai a awi tlat mai a.